movie kan thlir ho tur hi kumsang ni somparuka ti chua the ticket ti kha ani e James chu middle ani a kumtam tak chung chu amudona pianga tong train pathian hena lom thu a soi thina tu kha chu zinga aron harle chuan amit chuan khwa mu thei thatlat maya an chung kwa chuan ngong ani na sadon hle ani pon lamte chu an thlir kwal vela tuna chuan kumsom chung zat kho mu thei lowa om nuin pathian thil siam moi tak tak te chu a mu ve thei ta ani afapa jona ruma lutin avoi khatnan afapa mel amu ve thei ta ani James chu loma wangin abianga amit tui alo luanga akut po chu a hlem lutu ka wangin a khurna sa hlebok atak ani ading theilo hial zokani anu poi samilo tho chuak ne na chuan a mu thei to thu chu alo hril ngal wata an pahni chuan loma wangin in kwa pain an trap dun ta ani James po chuan hrilfianga ina a hrebik lo hospital lama adin mundik ta khrefia turin an kalta ringot mai ani doctor po chuan angai na renga hrebik lo James atong try chana angai veta ani in lam an pan le nu chuan James chuan ama chawin atei velta a kumtam tak chutiang chuan ati thei to lowa atan chuan a hluin a ropui ani thina ta ron thole ang hialin a in nga ya sam point chumini chu cholla in James nen chuan ni lengin hun an hmanga apasalin a mu thei ve to awang chuan nuam lo ati jok helani James chuan afapa Jonas school bang ava hruaya afapa mit ko duk chu amu ve ta ani James chuan engwange ti azon halwata John chu skula chuan antidu da hle ti po a hrele ta ani sam chuan James saril routine at alwa wangin a hril du ngai lowa chu wangin James sian a hrangai tlat lawani zana lo ni chuan anin chartran na hmuna sam chuan a kalpuya James an amu thei nu hian chulai hmun chu angai na MT ero a hre thei mai bik lo ma se hlim takin an lam du na ni in an thlen le nu in James chuan malak na tur thar ani thu chu sam hne na a hril ta chung zinga chuan an na a kai san le in lian zoka in son po atelani ma se sam ero chu tuna an din hmuna hian alung oi tok em thong James po chu an na kala real estate a bob nen thoken phone call lo chang tu an nia bob po hi middle ve tho ni in James sangin alawa nei veri lawani ni khat chu an chung ko in vacation an mang hawa ma se amu thei nu hian a chung te kianga om chu nuamati lo sa thong thil thar a mu te chuan angai to na an la peng ri deu tlatani a mel thatak te chu a chuang thei hlebo zan khat po anu puile an fapa muthila in hotel atangin a chuak ruwa klapa vakalin nulat chelo tak mai hi awatonga ani po chuan chia ti vak bek lawaniang an lam don nge sami nena an hole lam chuan zona mit dukna chan chu azot ta nge a sam chuan mi panau pang om khom na chuan thil thleng pa ngai ani thuin ale ko lo theang berin lo changa puitling in rol na chi ani lo thuin a chunjom ngal zat bok atu ka chuan amit del man ruwa ho chu dasbina apai veta a athona company a po chuan amit del la ya ala mu ngai lo mitla tak tak chu a mo chho zel bok a boss chu mel thale nal tak ani ti te po chu a hrele ta zela conference room a mi padang om ve te po chu anin cheinal hlom le ani ti a mu bok chu tiang thom no in bel ve te chu a chak ve le ta a sut le ve in lan moi le zual nan treadmill a lei bok in chunga exor ala ta boka tuna chuan mi thar lak ang alo ni ta a na po chuan a thok rim em reng thawa an company a po chuan a tholoken a ming po a cherta veo mai zan khat chu bob chu cheya an soma bob chuan James amason dan chu soin a fakna sa hle mai James ero chuan mundanga om dan chu a chung de hriat ve atan adu chelo thung sam chu ko hrangen a promotion lom nan kar thar a lei thu chu a hrila a lei ma a ama aron velo chu sam chuan poi ati hle a kara khalaya amit adel le mayang ti te chu a hlau dewani atu ka chuan John te skula chuan James chu avakal ta an principal a munua John a thiam lo wang ni holowa kutwar tir to lo turin a hril ta mi amayani John po chu skula tanga hroi hoin dila an kala lim takin anin kom ta ani John school kalna po chu son aril ruka zirlai nung changmoi lo tak tak zinga seilen chu adu holo ma se John chuan school thara hankal chu a hreang reng le thong
meeting nei na chuan an company mason na chak lo lutuk chu an soi howa James chuan an company boina chu mi puilam atanga arin na om that lo wang ni na ngai kumsari chung phone call a chan thina tangin mi pui ngai dan chu hre chiang tok le a in ngaya an company chu million mutlu ang dewin a hria ani an malak dan tur te chu an soi thoi boka a boss po chu sumdon na lam soi pui turin a somta ani James le Sam chuan mun changkang taka dinner an ei duna ma se Sam chuan chulai mun le boruak vel chu nuamati chialo John te school chungchang te chu soidonin John a school kalna son chungchang te chu an soidona ma se James chuan alaka an nu fa chuan zebruk an nei ni na hria alungoi lo hlemai atopa chuan an lam dun le ta thowa ma se James rilruwa chuan alut meu lawani an nu pain kar boruak po mu thein a thalo chhota bok James chuan arwa manna chu an hotu te hnena chuan a hrilfia an company in me puirin na an hlo chhuat theinan zirna in le khotlang ba ka biak in thlenga an sumhar sanna sutken pui tura malak arota ani an tumber tur chu company in shal ani thodon ani arwa manna chu an pom sakta a kai hroi tu atan an manghal bok zanlama chuan sam hroi velowin party na akala an boss chelo tak po kha kalve in anin ngaina dun ve to hlemai an in athlen le nu chuan sam hne na engwanga ama chu thlange ani azot ta phong maya James chuan samin a hmangai wang ni lovin a khongai wang chawa neya a in ngai dewani an lam dun nunung bera chuan Sam chuan James chu nget takin akwa James san akal sanani chuan alo kir to don silo James chuan Sam chu a then tange nge a an boss chelowinen khan an cheng dun ta ani an project haratan chuan ma an atan tabok sumlama har satna nei ho tran pui dan tur chu an han soifia Bob ero chuan truladi lo hle thung office ban nuwa Bob chuan achung te kalsana nun thar man chu enge an azota James ero chuan athik wang mai ani thu shilin akal santa de ani nirei vak lo nu chuan amalak na chu Bob pan dan atum ti a hreta a James athin rim chuan Bob wa moin bana avota ani ani angkum upato middel le ngal tan chuan anna mu le chu a har veu don ani James chu a campaign chunjom zela John chu James an hena auma ma se naupang lim thei tak ni thin kha azia dang ta le thung a ko pui thar hne na chuan a fa pa in a hne na chen a du lo thu chu a hrila an nu le pa te chan chin soidonin James samit delawang hian an nu le pa po lai nei ve mai ri an ni a che dana wang chuan pathianin a hrem mayang ti chu a hlau deuh chumi nu chuan Sam hne na poisa pe turin avakala ma se alo omlo le le tum lain aron thleng ve chi a John chungchang soipui turin a soma ma se Sam chuan in chunga alu tir du talawani James chuan shromati tran hlemai anun thara chuan hlotlin ani ma se a chung ril nun chu arwa klat chi ani zan kha chu kar chunga tangin anin hlui chu awathira John ron chuak chuan ron mu in aron pana John chuan anu chu lam tura a chuat thu alo hril hnuwa zong turin akal veta ani Sam kalna hmun awathlen chuan Sam chu Bob nen hlim takin an lo lam dun lai awa hmuwa Sam po chuan alo hmu ani James chuan engma soi theilo chulai hmuna awakal ve na chan po a hre hek lo James chuan awa pana ma se Sam chuan Bob nen anin kara engma om lo thule James a thian nei chun chu sak adu lo thu chu soin a kian sana tu khat chu James a ko hmu dan chu aron danglam le tatlat mai doctor awa pan la in ani chuan thil danglam alo hmu silo ma se a ko hmu chu a fe lo le tatlat si ani a bel nu po chuan alo hre ve thuaya ma se James chuan na chu a thul du chuang lo a tho pui te po chuan thil dik lo chu aw mani an ring dewani amit a fe lo tul wangin a hna po chu a chel zui thei talowa a post chu dik zon an loin thei top chu a thona company a hna chu a chunjom thei talowani a khumbula shrom ti takin a trap ta tlok maya pathian hne na tong train ngai damadila tuna phei chuan chena tur po anei talo a thian nei chun Bob chu awapan ta ringota ma se alore thiap mai Bob adu thu samang chu Jameson anei veka ma se a in the dere ta mai si Bob chu alo om nge ya James a mela tak mai chuan ron hnekin chuak turin a hril ngala a be se na om chun anupui hlui Sam chu apan le ta ma se a kalkonga chuan a khawmu chu fialo le zolin kong a mu thei talo
karatranga chuakin ke in akalta a reife akal no in sami chena hmun chu awathling ve ta hrama lungche takin ngaidam avadila ma se a chhuwa tirlaya ngai tu em tu anupui hlui chuan alo pom du tlat lo ti chuan beidong takin khulaya chuan akal chuak le ta a tuna phei chuan a ko mo chu a thim vek to ani kan suang tu ana le kan du thu sam te hi atak alo thlen ma lo chuan in hnem nan kan hmang thina thu fing te bung khat chang som thum pahnia mia te hlotlin na in an ma ni ati bora lang alo tiang deuh hian mi hring te hian kan du thu sam hriat lo kara kan don chang hian kan hmang thiam thin lo ani chu wangin pathian hena thil kan dilin thil engpo ka chunga lo thleng se lungoi zel ka ching to si itiang umyak